Ole DZ official channel atangin chibai karon buk le vek cheu arin te zon leng bung som thumna ngai thla ila aziek tu pulal ram mo engen te mangai zual run luang bol veng thlang ani zam lo vale sang te rei takan ngoi nuwa chuan zam lo chuan ni e pusiam engma zep tur omlo vor kha ka thian thaber ani thina sang te po in nutra ang chia an thinani ma se anuna tla da lu tukle bol lo lu tukhan kanril ru hi a hroi diklo vek to a sang te nu chunga khosak dan le an chung ko ati boi dan kan han chui le thian leina tharsa kam ti a chuwang chuan anel tur zongin kanum ngai talova hei wang hi ni ma na vor chuan voi khatte ma menon tlo to ngai lova ke ni po in ngai sakhi ba in kainin the to lovani atita a katong ve ma in ama vek chuan chuti rual chuan kan ril ruah hian ala re theilova kan mut muna po hian kan soi fo thina anuna in chirna emo sheom ti na emo omlo chuan kan tan ngai sak ngai na om to lo chutiang khop chuan kan ril ru hi ati helve to ani ma se chutiang taka a in chir ani chuan anun siam that theinan theitop kan chuero chu angai ani chu a han ti zum le a sang te po chuan dik ti en tir nan alu alo bu ve ngat ngata an nu pa chuan vora chu chung ril taka an la laina ta an la mangai ti ka hriatin ka ngai thata huaya sang te chuan ni e pusiam uvor hi chu karil ru takhian kal laina ta kan unau tan phei chuan a tha em thina ma se kanu ne nan khosak duna wanga kan chung ko ke darna satak zia ka ngai to hi chuan ka thina urle thut thina ni anun siam thatle theina ani don phot chuan ke ni nu pa hi chu kanin hong rengania ati veta a chu tong kam chuan min mon khop mai vor chuan thian tha hlovina in ngaya ma se a thian te chuan an la phat san tak tak lawani ti ka hre chiang ta a aman hria pheisela chuan aril ruwa khoina sale zual savin karingani lom takin zam lawate nu pa chu ka han ena vor awanga tur hrep to ni ma se an thian thale an unau pa chu engtiklai ma in mel ma enin an la en theilo ti ka hriat na chuan an ril ru that zia atilang chiangin ka hriani lim takle ril ru in po tak chungin kan ti zui ta a vor chanchin te ama kan mule theina tur ha ruam man na te kan soitlanga achang le chanchin nui zatlak lai kan han soya zamlovan anin koplaya an che chiat dan voran min lo thil vek to te chu a han soi vele boka kan nui le ham thin nakina chuan sang te chu achung te chanchin ka han zot taroi maya voran khatiang taka ati mol pho nuwa an chung ko chanchin kal zel dan chu hriat ka chak ru ve deuh tlat ani sang te chu a han ngoi wangwanga achila han lem khal boka a pasal chu han mel ral chungin muang ban char hian ni e kanule kanau chu kan ina khan an la khosa a kanule ma ngita chu a in then hlena kanu po han tal pol viau mana ma se tunai ro chun aril ru siamin a fel le viau to in ka hria akianga phe chun uvor mingemo ama hriat chule theina tur lam reng kan soi pop ngam to lova anuna chheman e maya aril ru kai peng tur thil reng hi soipo kan soi langam to lo ti in a han chol data kanu hian uvor kha alo du in alo mangai hle ti ero ka chiang ani mi padanga han koppo hian alung oi chuang lo ti ama nge in min sila uvor alo chu mangai dang reng nei to don lo ti ka hne na po soi thlo tani ma se a mangai chu atan ane ni ngam chi ani ta silova adai pil lak lo ve ta ni bermaye tuna chun kanau ne nan khosa ve nol nola keini in kan thei angin kan vatlo po ve reng boka a han ti a ke po in mu chu ka chak ru hle na asang te nu chu awa mu lo mai thazokin ka hreta ni sang te soi anga vor chanchin a hriat thar le na ani ai chon ti in tlo karil ruk zo to po chu ka thul zui le ta ngala khuwa alo tlai lam chuan an pahni hne na chuan vor thian tra in ni a azon chu na konga min pui ka ngai do na nia tun tuma are wangwang mai hian ka ngai ti tha thei tlat lo ka han ti le nu no a
zam lo chuan te reng mai pusiam thei top kan chu atlang chu alo ti vara ka han ngoi le data ani le zam lo nak tu ka alo kal le ila ain lu te chu min zon pui thengem ka han ti thut maya I helovin zam lo chuan thei te lu le dor ngak tur kan nei thowa zan lama ain lu om na om vel te kalo zot ko langa nak tu ka chun kan jong don nia ati ta hlau mai ril runuam takin chu mi te nu pa chu ho san turin ka thowa sang te chu ka han ena atira a mel angkha aputo mi alo ti ka ria chu mi te nu pa vor lama ril ru thar pule ta te chu ban vain kamang tha a ka hon san ta ni atuk chu inrin ni ani a kan nu hne na ka ti turte ka hrila ani po in ka ti tur bi ka tan lieu lieu kan hlo tlin theinan tong trai dun arota ti chuan kan tong trai dun ta a tuk thuan ei kham vele chuak turin ka in siama ka fapa chuan apa khwe ngai kaldon aron ti chata ke chuan pe hel hau lovin boite ipavor omna ka zong dona alokal ngai to si lova va mu ka du tlat ka ti ta a naupanga thu chang ka kalve don apa vor ka mu chak to ati tamau mai ma se boite omna po kala hrilova tuna chuan omna ka va hre photanga chumi nuwa chuan ka hruai don chenia o ka han ti a ani po lung oi tak chuan om zui vele tamaya zam lo valam turin anin lama ka kal ngala karil ru in ka tong trai mol mol renga ama kan mu theilo ni po in achintal kan thria theina turin pathian ka dil cham chi ani zam lo vate in ka vatlen chuan ani po lo in pe at to a sang te thing pui lum chu kan han in le te te a thing pui in pa in zam lo va chuan pusiam vor hian thian bul hnai han kom em em anei lova ma se eng tin tinemo ain lu om na veng chu ka hre chuak thei hlau maya ain nei tu pa po pu zuala ani ti ka hre theya kan zon mu thei mai ka ring atita a ka phur thar kher mai kan chu don chuan sang te chuan pusiam ama nge chu wa mu thei ula ka ti hle mai a thian tha le u nau te kan ni ti hi nangma nge in min han thil sak don nia ti a atnu ka ul devin ka hria sang te tong kam chuan ke lung po chu ati chelek leka chuti taka voran mangai tu ala nei chuan min ti lo mani o in sum de hian ni e kalo hril nge yang sang te ka ti a thu tam ka soi theilo engdang soi to lovin zam lo vanen chuan kan chuak ta ni zanlama thu lo hriat lok to bo zuin vor omna nia kan hriat veng pakhat chu kan pung zon taringot maya in nei tupa ming kan hriat chun la zuala ti ringot ani a zuala apuyan lo tamfu mai si kan zon nuwa chuan vanei thlak takin vora in luana nei tu pu zuala te in chu kan thleng taroi maya pu zuala in chu fal de uleka asam tai pa sakhi ni a chong ni ani a achung bera anei tu te an oma a hnuai chi chu lu theya sakani a vor mel mu mai be seina wangin anei tu te na po lut masalo chuan kan thlek ka in thanglama chuan lui kur zaw vak lo hi oma vor mel reng kan mulo a in lu ania kan hriat chu pon lama tala ina in kalbar mai si a in nei tu te chu achin zo chen phot tha a kan hriat awangin an kongkhar chu kan han kik ta a in chung lama tangin min lo chon tu o kan hriat chuan kan lut ve tamop mai ni thutna pindana chuan papakhat upalam pang to deuh hi lo thu a midangan om lo nge kan mu hau lo chu pa hne na chuan kapu hei hi pu zuala in ani em kan han ti a ani chuan dam thluam hian ni e keima hi zuala chukania enge in du tak le lo leng ra u alo ti a kan han thu a thudang kan soi le ma chuan kapu in lu azinga hian vorati hming pu an omem ka han ti a ani chuan ome eng thil nge ni ta ati vele maya ke chuan engdang ni love kan thian pa nia a chanchin kan hriat lo na hi rei to em awangin kan don ngai ven mai ania ka han ti ta a pazuala chuan ke puina chanchin reng ka hre to lo aron ho ngai to si lova ati tamai
makti mel de hian puzuala chu ka han ena kapu engtiare nge lo ho to lo le ka han ti thuaya puzuala chu a han ngoi wangwanga chuta arei to khop mai thlani mo thathume mo chu ni to hialang a ati mek lain pindan atangin meiche o hian kapa chu tiang le kani to lowang aron ti a pindan kongkhar chu aron in honga nula hi apuan jung thuilak lo lai ne aron chuaka min han ena min epchi hian apa kianga chuna thu a uvora chu kumchan ve don lai mu malin alo loi to lo aum lai po in alo ho kha shim shima aum lo na rei to mai atita a zam lo chuan a khoi lai ber khunge lu ale en chin te remem han ti chuan puzuala chuan rem te lu le anoi bera khona bungro chu kan da a atita a annula chuan ama chuan anoi chi khu lu athina ma se ron ho ngai to lo wangin midangin an lu to a alo ti ve buka apa chuan aboi thla khop mai hei rei tak chu in lu man po min pe to lova in thiar chu engma soi bok si lo midangin lu min dil ve reng bok nen abung ro om ang chu anoi bera kon kan da a midang kan lu tir tamai ani atita a ke chuan ani tak chu abung ro te po chu zu en shim kan du a remin ti chuan ka han ti chuan pazuala chuan rem te reng mai zu enila ati a ti chuan kan chuak tlang ta ni vora bung ro an da na chu a che ba ka mi hring chen na amoi lo khopa tople muar to hi ani a kor kama omani bok nen arim po a chekhera mai kan han hona kan han lu chuan muar le nom rimin kan nar ron ver hoka puzuala po chuan nuam chu ti chi lo ti riat reng maya engma kan soilem lo vora thom no nei ang abung bel te chu buara a an lo khunga amut puan le athom no then khat chu puan cha de ulek chi hian an funa khum che to zet chunga hian an da vum nuk maya han phela han en po cha kum lem lo ka han mel kuala ma se vor chu he ina hian ala riak lova ala khosami lo ti ka hriatin engma mu bel tur om lo ti ka hre chuak thuta engma khoi chelo chuan ngoi rengin kan chuak le tamai ani puzuala chuan in thiam lo mel tak hian azia lo khop mai harasal vila chu abung ruate po alu ala in chungzo ka khian da reng om takani a ma se in lu man hi kan nang fak ve na om chunani mai si a poisa lak lu da dang te chiam kan nei si lo chuwangin ama po ngak zo lovin midang kan lu atir lo thei talovani ani la chin hriat ani to si lova a han ti a hreuma tiru hle ti alang zam lovanen chuan kan han in mit meya zam lova chuan alu alo bungata puzuala hne na chuan kapuani le in lu man hi engza chi nge bat to le ka han ti a ani chu han ngoi data ka hrimai lo a thlakata cheng zeruka kan lu atir chu nia atita bau maya kan han chut ne unewa tharuk vel zeta pe to lovani chuan cheng sang thum le zaruk zet abat chak to ti na ni a an tan chuan arit tham hle don ti a chiang khop mai kan chho le lai chuan zam lova chu ka han kheu ru a kan nu fual dun hleka zoi deuh hlek hian engtin nge kan tiang ka han tiru sapa ani po chuan thathiam takin kan rul sak thei mayang a ati ve maya ka poisa a zat ka hria a zam lova nei za te ro ka hrelo eng zat ngei kul reng reng ka han ti le a zam lova chu han ngoi wangwanga cheng sang ni chu ka kin ka hria atita a ka azat chu ka han chut ve ne unewa zam lova a azat om vel chu akin ka in hria a ma se kan kalna vela kan sen chokha ka pek lui tlata wangin atlem jok mai theye puzuala chu in chunga kan zui lut le a afanunula khan thingpui lo luma thut chol pa in kan in ta a puzuala hne na chuan kapu hei kan thian pa hian ati boi hle cheu ni ti kan hria a chuwang chuan a in lu man badza chu min chu chu sakla kan thian dun hian kan lo pek sakange abung ro ero hanti vak ngai na kan thri lova ka hanti a puzuala chuan abung ro chungai tu asu tikhuan omphot mai se ama poron ran le mai chu karinga kan son thlak na chan po kan lo hril fi ave mai ang chu a hanti ta a
a fanu hne na chuan thlaeng za chi nge in lu amana pek to lo le ka han ti a ani chuan tharuk chu ni to in ka hria a in lu midangin an lu a abung ro kan chun chu ma khan tharuk chu min pe to lo ni atita a chuti chu kan akrem chang hlawa cheng sang thum zarukhi kan lo pe nga lang chewa kan thian pa la mu tur om bok si lo har san na in to pha le to om si a apoi kan ti khop mai ka han ti a chunula chu angoi wangwanga apa chu amitin avarona apa chuan akhai chu tiangot tur ani love kan la boi pha em hleinem alo ti tong kam tha a ma se ke ni pani chuan kan poisa a chu kan phora kan pelui ve ta tlat thungani puzol chuan ngoi te u alu amu malpo ani lova a thian ten leina ta pek sakin tumani po in hetiang zat zat jong kadong theilowang cheng sang thum chu kadonganga abak chu lakir le ra u ati ve ta tlat mai ma se laklet kan tumlo an nial chung chungin adik chi in kan petlata a chu kan thian duna kan lung oina tur ani tlat tani kan han thut muan le deuh chuan afanu chuan uvora chu are rei talutuka kangai ti thalo khop mai ama chuan han bo deuh wangwang po hian alo lang le mai thina achang le ain lo lo blopa in lu man po hi min pe tha sin mole mi fel tak ra bitleu lak lo to ni berin ka hria a du angin kain kom nel man lo na a misual hrim chu ni in ka hrelo ati tabar bara vora chanchin chu kan soitlang mama thei to pa tran pui kan tum thu le achin hriat kan du awanga heng chen kal kan ni te kan soya zam lova chuan puzual alolan le emo a chanchin thar dewe mo in hriat vele min lo hril don nia kan thiana hian atua ma hi min ran tlo ngai ta si lova kan ngai tu hle ania a han ti a phone number te kan in pe a ti chuan kan chu asan ta ni mabak nei ma se engemoti kong tala vorata na thil tha ti nia in thriat na ril ru thol tak pusi in kan hole ta phot ani kan kalsan nu chuan zam lo hne na chuan ti te zam lo itana thil boi thla kan i lem lo chuan rin te in hi min ko mu ve hrim te iwa en ve reng te ang ka ti ta chot maya zam lo chu a han toy hrata ma se a chanchin engkim hretu kan i ti a hre chuak le thu ta ni ang ni emole kan ho kong a loma om ati ve ta mai boka kalpa in zam lo hne na chuan voran rin te ne na a in kar thil min thil then khat te chu ka soya zam lo po in a hria chin te soi ve boka an che chiat to dan te min thrila thok le khata zam lo chuan kong thlang lam chu a ko ka ente pusiam khu lom vora ne na kain kom tira in lu chu a han ti ta a rang takin ka hoi thla a in hnuai top le hlui to zet mai abang thing phela siam aru en kumtam takana na wanga moi war de war to chu ka zumu a ril ruwa rin te na hliama boi pui dan min thil ti kha ka hre chu ka thlir wonga ka khuwa ti har lek mai ka mit thla a vora na thok ho chaw taka alu nak ni om te ka mu a rui deuh chianga alut lai ni om tak te ka mu boka thui po kan lakal lo kon titi dorte om thli na hi kan thlenga zam lo wachu ading data dorzon kong puile lam chu han ko ka sulai sona lom pasiam a han tingota ke chuan eng chumo rin te in chumo ka ti hu a zam lo wachu anui haka zana vor ne na kain sul chiam na chumo le kan rui lu tuk eng ma ngai tu to hek lovi ani rin te ina len thre la chuan in sul ngam mai si a ke rui phur chuan kan hnuk lui ngota kan in sul ta a kan boi pha hre palom atita a vora thu min thil kha ka he chuaka kanui za deuh hle a zam lo po chu ka han mela ala zak deuh ni in ka thria chu kon zal deuh kiang lok chu ani e kong sira zam lo chu peng ta a thanglam chu hoi wangwanga aril ru lu atu engemo tak ang mai hian a roka han thiana akianga kawadin chuan engma soilovin a thlang loka in loading chu akok taringot maya rin te in chu ni mo ka han ti rama
ke po enge mo tak hian min mol tlat mai kan han thlir dun wangwanga chu in chu ni mo voran ahara satna thlen tu nia pu te chen in chu ti in ka ngai tu a zamlawa chu ka han mela ani ro chu alo mai mit ching tlat ti ka mu chu tatang chu ani zamlawa le vora chu engkim in thre tun tak taka lungai na le lom na po in trom thian tha ti pi alama in thian tha ni ti ka hriat chen le zual na chu zamlawa zuk le ni em ka han ti a zamlawa chuan min han mel zoka chuta a o han thian le khara relove kaleng fo lom atita a arinte te in lampan chuan zoi muangin kan chuk thata a in le che vel chu ka thli thlai ngun hle a vora le rinte in ngai zon lai nen ala in ang chi em ti ka hrelona a mitthla a chuidon tur ka nga kher mai rinte te in chu ka ngai bel wang nge are ngoi hian ka hrever ngot maya vora ril ru ka tom pui wang po ni ma na dikta ka soi chuan la mu ve mi lo ma ila rinte lo chuak mu ka be se ru ve thlat mai sin zamlawa chu kong khar bula chuan a dinga a han ngoi wangwanga chuta muang chang hian kong khar chuak kikta a engin nge ka thawa min man ka hrelo rinte chuan kong ka chu min lo hon sak dona hriat na ka nei thlat maya mak ka ti hle mai ma se be se na ka nei ru thlat suini in chunga pen ri thlat thlat chu ka hria a rinte pen ri ni nge in kala hre zui kongka chu aron in hong trial triala kongka a chuan nula ni ngei tur hi aron da ka angovin a mel thare ule mai rinte a thito ti hrelok lo ngat pheilang chuan rinte ria ka ka ngai nge yang chu nula hanti do na mel nau pang taksi chuan makti mel de hian min han ena uzam lo waten ni reng mai lo leng ru atita chula tim deuh dai hian kan han luta kei chang kan ilo zamlo po pa ngai big mi alo ti ka hria chu tle rol hna chuan zamlo chuan na naw in lo damem a han ti a rin te naw voran lo soi fo to khani ti hril non ka ngai lo na na vi chuan dame u zamlo ivalo le ngai lo ve a han ti a zamlo chuan min han ena pusiam rin te naw na na vi ni hi a han ti a na na vi lama hoya hei pusiama ni hi ti in min han mel hriat tir ngala nana vi chu zakzum om tak ma se puitling tak si nei ti ka hria a min han chi bai chuan a mit chu a sen deuh ti ka mu zamlawan aurin te hming alam rik chuan alunga ti chedeuh ti ka hrengal mai zamlo vek chuan nana vi hna chuan nanaw pusiama hi iu vora thian pa ni hi a han ti zuya nana vi chu a phudeu zok ti ka mu a ma se a in sum le thuaya uvora a han ti sapa a mel dang lam chu ka mu man tho mai ke chuan nanaw uvor chuan a soina sa thin che sin ilo fel e mani hi ka han ti a aril ru no kai chuak tur dan na kong ka dap ngala nana vi chuan teulo mai a han ti a angoi data uvor chu dammo a han ti zuya chan mai ngai na ka hrelo hle ba deuh nak hian o adamang karing tunlai chu kain hmuai vak lova kalau ti thuaya anin chung chu arukin kamel kuala voran asoizin ema wangin an thutleng te chu vora le rinte thudun na hnu ni nge in karinga ka hoi kwal de uruaya kalunga leng ru ve hle ringota kan han thut fel hnu chuan zamlawa chuan nanaw a paten omlo mi han ti a nana vi chuan apa umlova anu chu amuzal ti na changa kamu chak ber mai chu rinte thala ka ni bangan tar le tar lo kan en kwal ru dewa ma se ka mu mai lo zamlawa chuan hei pusiama hian in lo le na chaka karon hruai ni hi inu chu iwa ko hrem a han ti a nana vi chu rang takin mutpin dan lama alut phei ngala chuti hlan chuan zamlawa hna zamlo rinte thalak hi antar lawaniang a thalak ena dil ro kati a zamlo po alu alo bungata reivak lawa chun rinte nu chu ran chuak ta ni ka be si ai da in ka mutara
a tho phana wanga pornge ka hrilona a mela chuan vei thuk taka nei ti ka hmu thua ka tang po in ka hrenghal mai kan thu min han ena zamlo in lo leng ani mo iwangai omve I thian pa khatunge aron tingala a o chu thei to pati zang khai tumna a khur deuh ti ka hreng mai zamlawa chuan rin te nu chu ka ming ta hrilin vorene na in hria kan ni thu te soya rin te nu chuan aban ron phar chuaka kan han in chibai chuan akuta khur deuh der ti ka hria kamit tak phei chu a en ngam lo reng ke chuan kan le na chante vorene na kan in hria dan tele a chanchin min hril dan te ka soya kan ti tlang ta ni nakina chuan nana vi ron pheya zamlawa chuan nanaw iu album kan lo enang chu ti na han dila nana vi chu alu thuaya nakina chuan album pathum hi ron keng chuaka min ron pe chuta ka kianga thut mun remin thalak te chu min hril fia ta zel rewa rin te thalak pakhat chu ka han en wangwanga hlim taka anui lai ni vor khan alo soi fia thiam khop mai alim mel phena adu omna te angai nat omna te anung chang thatna te chu langtlang ngal vek hian ka hria kan voran heti tak maya alo at chila alo boi pha chu a om hle ti ka chiang ngal kuar mai aha mai rual that te asam sei tak athla nal mai te ka han en wangin ingwangin nge vora chu amangai tlat mai le tlangwal tha le fel tak taka mu teu om si ti te karil ru alo langa nula za om takani apon lamlan dan phena dom na riaw nei bok a mel chu mi padu zong mi pangai nat zong le nu puya na mi pate na kan du thu samang hi ani ti ka mu chiangang mai rin te nu po chuan ron bi ve ma se re en ngam lo le lama hoya a khur de ulak laka kan mit me veng boxi alung che boxi alaina tom kher mai kei po chuan album chu rang takin ka khupa adang en tul ka ti to lo bok nana vi chu ka pe ani chuan kan thutna sira chuan ada ta vor chanchin te rin te chanchin te soin kei po in vor ne na kain hriat dan te ka soinial nuala a har sa na to sutkian tuma thei top ka chu pui dan tele pa ang mai ha min ena kan ina ron tlang nel dan zong te chu ka soi ve to veka nana vi chuan uzam lo enga tinge uvor hi lo len du mi alova ati ta khau mai zamlawa chuan chan ngai na hrelowa keipo in ka hrebi khek lo rin te nu zok chuan ni vor hi kan ngai thin khop mai nana vi phe hi chuan a soi cham chi ma mi thi nu a phe hi chuan kan fa te zinga mi angria ka kan ngaya kan thalil ve khop thin ma se ma mi he tiang ani nu a hi chuan aron lang du tareng reng lo moya poi kan tingot asin ati tawara ama vek chuan le lama chuan vor ne na kan chung ko in kar chanchin thatu in ni engma zeb le I po tul ka tilo kan chung ko hian vor har sat na to le ma mi thi na chung changa hian mo kan phur lian hle ti po kan zeb hau lova chu awang tak chuan vor la ka hian kan in thlahunga she om po kan ti atan chuan lo len lu chu a she om hle ang ti kan thria kan la ka lung oi lo na ala nei cheu ni po in kan thathiam lutuk chuti chung chuan voi khatal chu kan ina hian lo leng se kan du alaka kan ril ru put mang te po hi atakin ron thria se kan du ngoi ni ati aril ru tak taka soiti kan thachiang khop mai keni pani chuan soitur kan hrelo kan ngoi nge ringot maya kan ngai tu ana kan koma atong ma sa jok ni kan thre ani ber mai rin te nu vek chuan zamlo hunrem chang ma sabera vora chu kan ina leng turin lo som ta che kan ina hian voi khatal lo chuang kai ve sela kan chung ko phurit po hi azia om nge karing tlatani chu wangin tun ma achunga kan thil ti dik lo te haidarin lo leng ram se kan du khop mai atile chiara zamlo po ein ti pachang thei bik lo amita han nuaya rin te nu chu han ena te reng mai ka mu masak bera ka lo thilanga keipo in lo len pui ka tum don nia ati saba arin te nu chu a tho huai hian ka hria keipo chuan o then pa hian
kapi hei vor chung chang awang hian kan buai ru riau maya zam lo vane na min tlo po lo na hi rei to a engma chan chin ron soi buk si lo voina po in lu ate kan va thli thlaya engma hriat dan lo nei big buk si lova kan be dong ro ang reng riau vania chung te po chu lo hre ula kan du ani ka han ti a chu ta rin te nu chu lau thon mel je thian ran dak chuaka engtin a vor chu a chan chin kan thelo in tialo ati tham triaka a mela lau thon a lo lang chu a chiang khop mai nana vi po lo room haka au vor chu angai tu ave hle ti a chiang ngang mai ke chuan chu tiang ai that lo na tur phei zong ani lova engpo ni se hei zam lo vanen kanin biton renga chanchin kan thriat ma sak bera kanin thil don nia lo ngai tu lo ula adan ve reng ania achang in lo langa achang le are le wang wanga asul nu te han thli thlai kan du pa awangin kan local mai ania ngai that lo pha na tur zonga soi kan ilove ti in pha o dai hian ka han nema chutia ka han ti chuan rin te nu po chu angai thale ta sot ni hian alang ama chuan ni e a chanchin in thiat ma sak ve le min han thil ve thuai don nia kan fapa dik taka ania kan ngai o ama po lo hrit ula nang ni po in lo hriat pui ve te u ati le vong vonga ke ni po in thil zel kan in tiama kan chu don chuan nana vi chuan zam lo van hena u zam lo u vor chu lo hruai nge nge ro o kangai tak takania a han ti le rama zam lo po chuan nana vi chu do takin alu a chula nanaw ka mu hun huna karon hruai nge nge yang atita a arin te te in chu ril ru rit tak si hian kan chu asan le ta ni ole khati jong kha rin te zun leng bung som thum na chu lo ni le ta a bung som thum pakhat na milo ngai chan sak le vek don nia